May ni 23 kum 2022 thawh tan ni a ni a. Vawiinah hian tuirel a hmeithai pi nei mawi ten an inchhungah current eng an la nei loh vangin an electric tur solar plate hmang LH Thanga Enterprise te rawn thawh chu fit sak kan va tum dawn a ni. Pi Mawi hi a fate pahnih rilru lama rual ban lo te nena khawsa an ni a. Tun thla May ni 12 a sai tual kan zin haw khan Ruah sur hnuaiah kan zut lawh kawi a. Khai khai khai. Ilo lo mu lo maw? Current in nei lo ami? Aw e i muhil tawh ami? A va inflation awm ve hetah i mu tawp tihna a ni maw? An kawmchak ten electric bulb pakhat an veranda an khai sak tih loh chu engmah eng nei an nei lo va. Chu bakah khum leh puan sin tur tha leh mumal pawh an nei tawh lo va. An puan nei chhun pawh a balin rei tak suk tawh lo te a ni hlawm a ni. Tihian tuna kan hmu ang hian an chhuatah chuan khum an neih loh vangin an mu mai ta thin a ni. Awle, an chhungkaw chanchin chiang zawk he video ah hian lo tarlan kan tum dawn a, a tawp thlenga thlir turin thlirtute kan sawm cheu a ni. An ina electric vel kan buaipui lai chuan an nu ber zing darli vela hnathawk tura chhuak chu chhak lam atang chuan a thlan tla hluam chung hian a lo chhuk thla nak nak a. Ka pi hi a ke ruh a nat deuh vangin eng tel lo chuan a kal pawh a kal hlei thei meuh tawh lo a ni. Ka pi te hi Mizo ni mah se Duhlian tawng, Lusei tawng an thiam nal chiah lo avangin Hmar tawng an rawn hmang zel dawn a, in lo hrethiam hram hram dawn nia. Va lo awm ve tawh. A hnuai mi zawk kha battery ni ta maw a? Hei maw fimkhur deuh a eng lo angai aw. Amah amah pawn lo khawih. Tichuanin in eng char char tawh mai dawn a ni zanah pawh maw. Hemi an inchunga mi hi solar a ni a, a pahnih hian kan fit zo chiah tunah hianin chawhnu lampang tlai dar hnih leh chanve chiah chiah a ni a, chuan a hnuai lamah khuanin hemi hrui rawn chhuk thla zel hian battery chu chawm a, inverter nen ti hian singli vel an seng a ni, hetah hian an fakawm khawp mai a an inpekna chuan lut thlai la darawh a. Lut thlang a aw kawr le kawr um hei kan hmuh ang hian ngaw han han on vek chin ang aw um hei heti laiah light kan dah a ngaw aw saw piah ber pawh saw saw ta piah berah sawn pakhat kan dah bawk a chuan hetah hian hetah hian pakhat kan dah bawk a chuan hetah pakhat kan dah bawk a ni chuanin hei hi a ni ta a chuan hetah hian inverter kan dah a hnuaiah battery kan dah bawk a. Chuan an inchhung hian cover leh bawk ila, hetah hian khum awm tur a nia, amaherawhchu khum hi an la neih loh vangin khum pawh hi remchang hmasa berah zu dah leh kan tum a. Chuan hetah hianin ti hian heti lai hi an khum a ni a, an mutbu hi ti hian an tel tawp zel a, ih ka tawng mawi lo ni lo sela, an mut mit thenkhat tan chuan ih an mut chak pawh ka ring lo hetiangah hian chuti khawp chuanin an inchhung hi A la i hnuai hnungah a la tla bal a tiang hi a ni a, an la inatawm khawp mai a, hei ka pi hi vawiin chu a lo feh chhuak a zing dar li velah te rawh a, zing dar li velah a lo feh chhuak a, inhlawhna tur a hmu a tikhan lo a feh a, chuan hei heng ho hi chawhmeh hei heng ho hi a lo hawn a ni aw chin deuh lawk khan dar khat vel khan a lo thleng a umm chuan a fapa heti laiah hian a lo awm bawk a, ani erawh chu vanduai tlak takin rilru lamah rual a ban chiah lo a rual a pawl chiah lo a ti hian. Ih thlang lampang hawiin enin a dak nileng thak thak mai zel a ni. Tiang chuan an awm a, fa hi pahnih a nei a, a upa zawk hi tunah hian a chhuak a, pawn lamah a la awm a, a rawn la haw lo a, kan an ngaichang deuh a, kan awm chhungin a rawn haw hman ang em? Heti lai hi thlang lam a ni a ti hian heti laiah a an ih heti lai rangva an pin dan thinna hi ih a awm tawh lo va, thlang lamah hian hei heti laia amah hian A fate pakhat hianin a hnawk ti leh khat lampang thlirna tur dal ti tlat khanin a tlawh thla thin a. Khutah pawh khuan hemi rangva mai ni lo thil dang pawh hi tlawh thla thin a ni. Khu lamah khuan umm nichin khanin puan thuah pakhat chu a tla a, khutah khuan a nu hian a zu chhar tawh a. Tiang vel hi nia a nu phur a rit em em mai a, a fate enkawl hau tak nen ti hian inhlawh in a chhuak bawk a, a fate hi mi ang lo ih voh bik an nih avangin A nu hi a hah thei em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni a. Hetah hian ka pi hi an bat ila tiraw tukinah Darli a mawi chhuah a, aw khawi lamah ngei chhuah kha. I Lalnunmawi hai fu hmun ka hlo a. E, kan sawi leh duh pakhat chu ka pi te hi hmar an nia. Mizo tawng hei kan duh lian tawng hian thiam ve chiah lo a chutih rual erawh chuan Mizo tho an ni a, an la inatawm em em a tunah hian ka sawi tawh ang khan Tuirialah an awm mek a ni tiraw tiang khan an awm a. Chuan i a ni leh maw? I vawiin hi i feh chhuak hi i chau viau em? Ka kawng a na. Ka kawng a na a. Nichin khanin i khup hi tilai nat thu i sawi a kha kha. Ka khup leh ka kawng kui na. I khup leh i kawng a na a. Aw. A nat sa san ka thaw lo hlak chu. Aw. Zing dar li velah mi chhuah char char. Ka sukin chaw ei lovin maw? Chaw ei lovin. Aw, thlaia chaw ka ei lo. Ngati nge chaw ei lo chuan zingah chuan? An hma chun rawng ka bawl man lo. Rawng i bawl hman lo a? Aw. A chhuak tlai deuh ta la. Ka suk tlai deuh chun an ni in maw? Zingkar hma deuh in thaw la, dar sawm chen thawk la, mi tha hlawh kan pek tho ding che. E, i inhlawhna te nen min siam ta a, dar sawm thleng i thawh khan i tha hlawh an pe dawn che a, dar li atangin maw i thawh tan? Ka tih zawk chu dar li atangin heta atangin i chhuak nge ni ang a? A ni le dar engzat vel atang nge i thawh tan theih? Ka hrit nasa na pawh ka nei lo. Aw, dar sawm thleng i thawh khan ni tha hlawh, engzat nge ni khatah? Zali. Zali chu i hlawh ta a. Aw, a nih chuan aw hei hi, heng ho hi vawiin i fehna a an hawn tir che maw ni a? Aw, ku chu in in duh leh in sem ro in vai kun. Eh, ai ngai lo ngai lo keini chuan hawn a ngai lo maw? In duh lo va. Ai, kan duh tho a amaherawh chu keimahni aiin nangmahni in mamawh zawk a, tunah chuan. A ngai lo. Aw, hei hi nangmahni in lo ei ang aw. Chuan, chawchhumna lampang eirawngbawl, an eirawngbawl thinna en lawk ang, lo kal rawh le pi, lo tho la. Umm. Gas pawh an la nei lo a. Tah hian rawng an bawl mai thin a, aw tlemin lam tawlh hnung la pi der a. Chuan an lenat awm ka tih em em na chu hei hetiang lai hi a fapa chaw ei thin na a ni a, hei tho in a bawm a tiang hian ih ka sawi tawh ang khan tawng mawi lo ni lo sela ih tute inah emaw chuan ui vel eina tur awm ang lek a ni ka ti khawp khanin an awm a. Han thianghlim niin han ti tak tak dawn sela a fate hi rual ban lo an ni bawk si a, ka pi hi a ko a rit em em a tiang hian zun ek ni se an duhna lai lai an thiar tawp mai a, an lainat awm em em a ni. Chuan ti laiah gas pawn la nei lo a, chuan chhum a ti hian a bel, an bung bel te a ni a, hei hei hi tukin in chaw chhum na a mi pi? An lo sung na a ni ang um. Aw. Pakhat pa chu. Hemi chaw a mi in neih? Aw, sung na chang a Cooker in nei lo tihna a mi? A tha lo sawng ku saw um. E, sawtah sawn tha lo in nei ta. Hemi hian chaw in chhum mai zel a. Hei, hei hi, aw hei tlem chu chaw a la awm a. Hemi hian chaw an chhum mai zel a ni. Chuan, hei thing pawh hi tlem chu an la nei a, an ngah lutuk tawh lo a. Chuanin kan sawi tawh ang khan hei ti lam pawh hi a bang te ka huau mai a, engte pawh hi thawm that a mamawh khawp mai. Hei hi a hma an lo chhit thin kha a ni a, electric bulb pakhat te hi an inchhung pawh ah pawh hian an chhi lo a, chuan an kawmchak te mark pa te an ni a, mark pa te hian an chhit tir thin a. Chutih rual erawh chuan tu pawhin kan sawi lo tur a ngai ila, kan rilru natna em em chu hei pawh hi zan khuain chhit an phal lo a, an chaw ei chhung chiah an chhit tir thin e an ti a, thu dik a niam chu kan hre lo a, chu chu a pawi kan ti a, a kan lainat em em a ni. Turin kan han sawm a, amaherawh chu a ke that loh avangin ding chungin tawngtai thei lo tih hian thu chungin tawngtaina hun a thiam ang angin hmar tawng pawn ni se la pawi lo a, mi lo hman sak dawn a ni chuan tawngtaina hmang zo se, keini chu Aizawl lamah kan let leh dawn a ni aw. Le, pi tawngtaina lo hmang se tlawh. Lalpa kan Pathian, kan Pa dik tak vana mi mi hmangaitu Lalpa, engtan Lalpa unau hi pawhin nangmahni hmingin I hung thawi ah Lalpa kei eng khawm ni lo mi sawl hi Lalpa nangmah i mi thangpui ah i zar in an ni hin en ta kan nei phak ngai lo ding Lalpa mei da.